Kan parasha leh a dangte kan rawn sawi chhuak deuh nual dawn a, nimin lampangah pawh kan sawi tawh a, he lamah chuanin kan sawi kha kan han sawi nawn leh deuh thuak, han hru deuh thuak anga chuanin a tharah kan kai bawk anga, point khat kan sawi kha. Enge Yetzer Hara ina keimahni kan nuna hna a rawn thawh dan kawng khat mi tam takina kan hriat kan lo man thin loh pakhat a awm a, chung zinga mi tam tak a awm a, chung zinga mi pakhat chu ti zawk ila, chu chu pakhatnaah chuan Yetzer Hara Shel a Shelemut kan ti a, famkim, perfect khelhna hi a ni a. A tha a famkim turin Pathian chuanin thu te pawh min chah a, min eng nge thupek te pawh min pe in famkim tur a ni tih ang chi te pawh inthianghlim tur a ni tih ang chi te tam tak a awm a. Mahse chungah chuanin a kawng zawh dan a famkim han khelh dan a kha fuh lo kha awm thei thin a ni. Pakhatnaah chuanin engtiang nge mi tam takin kan tih thin, i lum chuan lum lo lo la, i vawt chuan vawt lo lo ro tih te kan chang sawi thin a ni tih te kan sawi a ni minah khanin. Engtinan a that loh zia chu Hetiang hian an englo dawn tel a, a that lo zia kha thil a kha. Pakhatna chuanin entirna mi nikhatah Juda mipa ina tawngtaina vawi thum kan lo nei ta, tawrh tawngtaina vawi thum kan lo nei ta e, ani chuanin tawngtaina vawi thumah Sakharit kan lo kal lo va emaw, Arvit kan lo ka ti Mingkha kan lo kal lo va, mi khanin nikhatah vawi thum tawngtai kha kan lo duh em em ta a, tichuan kha kan lo duh ngawih ngawih na atan avang khanin Kei chu vawi thum tawngtai ngat ka duh a ni, ka tih theih loh chuan tih loh lo lo ka duh te kha rilru khan a rawn ti thei nih chu. Kha thil a kha Yetzer Hara-in min thlemna nasa lutuk a ni tih kha, min thlem thluk a tumna hmanrua a ni tih kha kan hriat vat kha a ngai a. Vawi khat ka chana zingah ka lo sakharit tawh lo a, eh ka ti lo laklawh a, vawi thum tih ka tum a nia, vawi thum ka thei lo a, vawi khat ka miss tawh a, chuvang chuanin a vain ti lo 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 mai teh ang. Min kha pawh kal lo ila, Arvi pawh ti lo mai ila, mahni nah pawh ti chuang lo ila, tiang khanin kei chu ka tih ve khian chuan tha deuh a tih hi ka duh a, ka tih lo ve khi chuanin tih lo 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 hi ka duh a, tih ang chi kha a awm thei thin a ni. Kha kha a ni ve lo Judana hianin khati ang game ah kha a leng ve lo. Entirnan miin hma pawn kan sawi fo tawh thin a, I miin chaw kan lo ei ta a, thleng chan ve deuh dawn kan lo ei tawh a, mahse brakha sawi loin kan lo ei ni tih ka inhre chhuak a, ka sawi tawh lo rau rau kei chu a tir atang ka sawi loin chuanin sawi loh tlang lawh lawh mai hi ka duh lo ti ta ila a dik lo nih chu. Ka hriat chhuah atang khanin a la chuang bang ang kha ka la ei tur a kha a lo ka la eng nge la chuang bang kha ka la ei dawn a nih chuanin brakha ka sawi leh tho tho a ngai a ni. Chuvang chuanin kha perfect khelhna kha famkimna khelh dana kha a fuh lo kha awm thei thin a ni tih kha ka han sawi lang ta ang se. Kawng hrang hrang awm thei ang chu example tur te pawh mahse kha lai tang khanin enge a a rawn tum a kha i a lang ruak tawhin a rinawm a, i dang leh a dang leh chuan pakhatah han sawi leh lawk ta ila. Hmeichhia tan nu ho in rawh a kei chu lukhum lukhum hi ka la khum tha lutuk thei lo a ka la chak tawk lo a chuvang chuanin pawnfen pawh ka feng lo tel lo lo mai emaw a pawnfen pawh ka feng ka feng ka la feng thei chiah bawk si lo a duh angin ka la chak si lo a chuvang chuan lu pawh ka khuh lo tel lo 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 mai ang tihna ang chi kha awm thei a khatiang chi tia tih tih lo lo tih loh chuan thlauhthla vek khatiang chi ah kha I thil tih loh tawp tur a ni a, kan theih ang tawk tawk ang chi kha kan la ban theih tawk, kan la tih theih ang tawk, ka tana hun la inhawng ang chi ah khanin theihpa tawpin khalai chhun chhunah kha ka i enge ka tih kha a ngai a ni tih kha kha kan hriat a ngai a. Yetzer Hara ena mi a thlem dana kha keimahni ah khanin mek a maximum ah kha theih tawk a tha thei ang ber tih duhna pawh kha khalai tang khan chuan thlemna hnathawh a ni thei a ni tih kha engtin emaw tak khanin a rawn thawk thei a ni tih kha kan hriat a. Enge khami a nih vanga tha teng ber a tih kha tim tum tum lo tur a ni a tihna lam a ni lo a, tha teng berin tih chu kan tum ang mahse a tha teng ber ka lo tih thei lo changa a vai a tih loh a ka tlak leh khatiang zawnga ka tih dawn chuanin kha game a kha kha perfect khelhna kha Yetzer Hara ina min thlenna a ni tih kha kan hriat a ngai a ni. Chutiang bawkin zu ah te pawh a nia tawrh a, kei chu ka in ve ka in loh chuan in lo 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 a in ve khi chuanin maw chat thla tawp khawp a in loh hian chuanin ti deuh tlat te awm thei ta mahse A hriseh loh zia chu tute pawn sawi ngai loin kan hre vek a ni. I khati ang game a kha a fuh loh zia chu maw. Chuanin khalai khanin khalai point bik ah khan chuanin lo duh tawk ta ila. Kan parasa hianin parasa Bihar a ni a, kan parasa hianin Shmita kum ser chungchang te a rawn dang a, kha khami a kha i han thlur bing dawn ta ila. Shmita kum Shmita kum ser han tih ah hianin engvangin nge he thil ah hi ram chu Kum ruk chhung kha hna thawh thei nia, a kum sarihna kha chu chawlh tur te a lo ni ta a, Smita kum. Engvanga kha Smita kum mihring ang mai a, lei chu chutianga enge chau kual a englo vel thei chu a ni dawn em ni? Eng lo ni pawh ni teh reng se, enge hemi mitzvah phenah hian enge awm Pathianin enge min rawn. zirtir a tum tih ah hi i kan enchian kha i a ngai ta a. Chulai chuanin he mitzvah hianin tianin an rawn sawi a, he mitzvah hianin a rawn sawi tum pakhat leh keimahnia min rawn zirtir tum a nei pakhat a chu keimahnia i enge neitu anga kan lo inngaih vena, Baal habait neitu anga kan lo inngaih vena i rilrua rawn awm a hi rawn phawrh chhuah a, rawn rawn phawi daih mai a, Paiboa hi he thil hian a tum a ni tih kha i a ni a. Niminah pawh kha kan sawi thuak a, nimahsela chiang kuang zawk leh eng nge huap zau deuh zawkin i sawi tum ta ila. Niminah kan sawiah chuanin thil fair lo ve deuh ang khanin a lang thei a ni. Engtinan Shmita kum a rawn awm mawlh mawlh a, a vawi sarihna Shmita kum vawi sarih a rawn nih tawh chuanin Yovel kum a rawn thleng ta tawh. Yovel kan tih chuanin Jubilee kum kum sawmngana kha a rawn thleng kan ti a. Khami kum sawmngana khan chuanin salte chhuah zalen te lo ngai ta tawh. Tin, ram pawh mina an lo hral a nih pawnin, ka lo leisak a nih pawnin a neitu hnenah engmah sawi buai lovin ka pek kir leh tawp kha a ngai tih kha a lo ni ta. Tin, khatiang hunah khanin kan ram, kan rama kan thlai leh kan nei lo ang chi te kha Khang ho a kha midang a duh apiang tana lak theih turin ka phal rai vek a ngai a, i a duh duh in la mai rawh se tia ui chung chunga a gate kha la kal deuh hram hram lam kha a ni lo a, a gate a gate kha hawn tur a ni. Chu mai ni loin a thenkhat te phei chuan an ti chhe darh vek thin a Kiran a, a duh duh in thlahrung miah loin mi hausa rethei tu pawn ni rawh se rawn rawn ei in rawh se, an duh phawt chuan lo se ruk ru an ni lo, a thei vek a ni. Engvai nge khatiang ho kha a awm a, chu lovah keimah ina ka lo lei ta a min a khawsak a lo harsa a, a khawsak a lo harsat avang khanin enge a huan kha a huan lo ram kha min lo zawrh a, ka lo lei sak ta a ni. Khatia ka lo lei sak khanin tinan i khami Jubilee kum kum sawmngana khan lo hnai deuh hlek tawh ta kum sawmna sawmthumna emaw sawmhnihna emaw lingana emaw khan ka lo lei sak ta a. Reilote a Jubilee kum a kha kum sawmngana kha lo thleng leh mai tawh dawn a. I khatiang hunah khan ka pek kir leh daih kha a lo ngai tho tho a ni tih te kha i kan sawi a. Khangah khanin lehlamah chuanin ka ta nia ka lei a nia, pawisa tam tak sengin ka lei a, ka ta angin ka enkawl tawh a, thlai te engkim enge ka ei bel ber a ni tawh a. Tikhanin ka pe daih ang maw a va fair lo ve, va awm ang lo ve, hemi chu va hi tih khanin mi khan rilru kha pu thei mahse hemi hianin a tum pakhat chu Pathian ta vek a ni engpawh ni rawh se. Sam ziakah te pawh kan hmuh tawh rawh, lei lei chhunga mi leh awm zawng zawng hi Pathian ta vek a ni tih te, hei vanga Bracha pawh kan sawi a ngaihna chhan te pawh i kan Torah mithiam ten an rawn duang chhuahna chhan pawh a ni a. A chhan chu Pathian ta vek a nia, Pathian lak atanga permit la loin engmah hi kan eiin hnem hnana kan nei thei lo tawh rawh, nupui te pawh a ni tho. An a hranpain innei hmain kan va enjoy ngawt thei lo engvang emaw Pathian ta a nia, phalna kha a siam a nia, kei pawh a siam ka ni a, a phalna tel lo khan ka va inlo ngawt thei lo, enge a phalna chu kan tih kan nei lo kan tih chuanin khupa hnuai inneihna kan nei ta tawh, Braha kan sawi a, Hre Hre nu te kan sawi a tiang khanin tikhan kan ta ni chiah a, khatiang chi kan ta a nih theih leh keimahnin a ka mamawh anga zir zel a ka hman theihna tur atan khanin i Pathianin a phalna kan lakna kha a ni pakhat a, lawmthu kan sawina piah lamah. Tichuanin, kha thil kha ni e, kan sawi tak ang khan fair lo riau ang khanin a kal thei kha kan ti a. Nimahsela, kha khan eng nge min rawn sawi zirtir tum kan tih chuan mihring hi chapona ah hian luk hi awl em em mai a, mahni thawh a nia, mahni thawh rah a nia, ka theih patawp ka chhuah a, zan pawh eng nge hahchawl pawh hahchawl mak thei mang lo khawpin ka buai a, hna ka thawk rim a, tiang khanin heng ho hi ka nei a nia, ka thawh rah a ka nei ka nei a nia tih khan mi khanin Pathian hre chang lo lek khanin enge nun kha a lo hmang thei mahse Shmita kum te a rawn thleng ta, Yovel kum te a rawn thleng ta. Khatiang ho khan a neitu hnena pek kir leh te lo ngai, ram han chawlh tir te an lo ngai ang chi zawng zawng te kha. Engvangin maw khatiang kha a tulna chhan kan tih chuanin pakhatnaah chuanin ka ta bal a bai leh keimah neitu anga ka lo inngaihna kha ka lo alawm, ka ta alawm, ka in leh lo ania kan lo tihna kha a ni lo. Pathianin serh tur, hahchawl chir tur, chawl tur a tih kha chuan chawl tur a ni mai. Khatah tak khan e ka ta ang ka lo tih hi ka ka duh ang ngawtin ka chei bawl thei tak tak lo tawp mai a. Pathianin chawl tur a tih chuan chawl a lo ngai leh tlat mai a ti a, keimah ni khan inngaihtuah har a Pathian kan lo hlat lutuk tawh theihna laka ta kha kan han harh chhuah a, amah kan hnaih leh zualna tur tan engvang pawh hriselna te, thawh theihna te khatiang zawng zawng kha nia ka thawh rah chu a lo ni viau mahna nimahsela Ka thawh theihna tur atan hriselna leh dam dam reina te khatiang thi thei tura min nei lotu kha Pathian kha a ni tih ah khan mi khan in hriat chan loh palh hi i awl lutuk a ni tih tih a ni a. Chuvang chuan kha thinlunga chapona leh ka theihna alawm ka englo alawm lo tihna kha thil awm thei a ni a, kha thil kha paih kha a duh ber a ni. he mitzvah hian tiin i a chhan tam tak zinga mi pakhat kha a rawn sawi a. I Deuteronomy bung riat ah pawh hianin kan hmu reng a, tiang hianin han chhiar chhuak han chhiar chhuak ta ila. I chang sawm pakhatna atang hian han chhiar tha thuak ila a awmzia nachina kan sawi te nena enge Pathian nena he he mitzvah min pekna chana kha a rawn lang nghal theiin a rinawm a. A thupek te, a rorel te, a dan te, vawiina ka pek cheu hi zawm lovin Lalpa in Pathian chu in theihnghilh dah rual ange, fimkhur rawh u, chuti lo chuan in ei in ei a, in tlai a, in tha tak te in sak a, in luah hun leh in ran rual te, in beram rual te a lo pun a, in tangka rual te, in rangka chak te a lo pun a, in thil neih zawng zawng te a lo pun hun chuan in rilru a lo chak avang a, Vawi ata Aigupta ram atanga hruai chhuaktu cheu Lalpa in Pathian chu in theihnghilh mai ang, a rawn ti a ni. Chu chu kha thil a kha thil awl deuh leh thlen awl deuh mai kha i a ni a, khang vel avang khanin i enge Pathian hian min vau phah nasa em em mai bawk a. Kan ran rual te ni emaw kan tun ang lai chuan ran kan lo vul vek kher lo a nih pawhin kan thil nei leh khatiang chi mite aia tlema lei rem kan lo rah ve theihna ang chi ho hrang hrang teng te kha i Pathian han nghat phah nan leh han tih vei phah deuh nan khan hman palh thei a ni a, chuvang chuanin kha thil kha a nih loh zia kha tawh a lo ber a, a kawng bo ber leh mahni inchuang a lo chapo ber thin na thin tan pawn tawh Pathian biakna leh khatiang lampang a lo kal lo ber tan pawn i Shmita kum a rawn thlen tawh chuanin ram ka chawlh a ngai kha khan inngaihtuah harhna kha min pek a ngai tin kum sawmngana Jubilee kum a rawn thlen pawh khanin ka nei sal te ka lo nei anih chuan ka chhuah tir a ngai a, ka huan lo ram lo lei chhawn zawng zawng te pawh ka pek leh vek a ngai engvai emaw ka ta lo nih loh miau lo avang khan Pathian ina ka kuta hetia rei vak lo chhunga ka kawl vawh mai tura thil min pek mai min kawl tir mai a nih zia kha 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 keimahni khan in a bo ber pawh khanin kan infial a kan zuk in ngaihtuah harh theihna tur atan khanin a ni a tih kha a ni pakhat a. Chuanin eh tiang hianin eh sawi a lo awm a Gemara Masechet Sotah ah chuanin tian sawi sawi a ni a Rabbi Eliezer a chuan Kol mi sheyesh lo pat besalo veomer ma okhal lemachar eino ela mikitne emuna a rawn ti a enge awmzia kan tih chuanin mi in Mi in e vawiina ei tur neihna naktukah enge ka ei leh ang leh aw tia amah khanin enge rilru hahna leh khatiang vel a nei a nih chuan chu chu Pathiana rinna tlak chhamna a ni tiin a rawn sawi a rawn sawi a rawn sawi zau leh zel a. Han la a a lan mai danah chuan mi in vawiina ei tur a nei tihna a ni ta kha lai thu atang khan vawiina ei tur neihna naktukah enge ka ei ang le enge ka ei ang kar leh engtin nge ni ang kar leh enge kan ei ang thla leh enge kan ei ang a leng vek ta khang ho zawng zawng ang kha khatianga mi in enge lungngaihna leh enge mutmawh narmawh atana a hman phah anih chuan chu thil chu emuna tlak sam lutuk vang a ni pakhat a awmzia chu engvangin maw kan tih chuanin Vawiina ei tur a nei a, kar leh ah enge ka ei ka ei ang le a tih chuanin vawiina ei tur a nei a, kar leh ah a dam dawn a ni tih a chiang tihna a nih chu, kar leh ah enge ka ei ang le a tih kha. Kar leh ah i dam dawn a ni tih thil ei tur pawh a nei la, ei leh thei turin kar leh i dam dawn a ni, tunge hrilh che engtin nge khatiang kha i chian em em thei, enge ka ei ang le i ti a, engtin ka dam ang em le pawh ti lo a, enge ka ei ang le kar leh ah emaw naktuk ah emaw i la ti thei a nih chuanin i dam ila in ring hle tihna a ni ta naktuk ah chuan. Kar leh pawh chuan i dam ila inring hle thin a ni. Chutianga dam ila inring a, damna petu Pathian ila hria a, i dam ila inring a nih chuan chutianga nunna petu ve che chuan ei tur pawh chu pe dawn tho che tinga tinga i rin mai loh tiin a rawn sawi a ni. Tichuanin khang ho kha enge ka iang thla leh a, kar leh enge kan ei anga heti ringawt te chuan Mina theih va tawp ka chhuah ka zawng a, inlo vangna te ka ei leh bar zawng khatiang kan ti a, istadlut kan tih kan phak tawk kan chhuah khan chuanin khatiang tawh hnua mang anna leh enge ka ei anga heti ringawt te chuan tih ang zawnga kan kan rilru ah khanin enge i Pathian rin zawh tawk lohna te ni emaw khatiang chi zawnga tlema buai phah nana kan hmang anih chuanin kha thil a kha Pathian rinna lampanga tlak tlak chhiatna, tlak hniamna i rawn lanna a ni pakhat a. Chu chu eng nge awmzia tiin a chhungril an rawn sawi leh ta a helaiah hianin kha kha number one ah chuanin mahni kha bala bai kan tih neitu ni anga lo inhriat thinna avanga rawn chhuak rawn irhchhuak a ni a rawn ti a. Eng nge inkungkaihna kha a la hriat vak lo lem lo a ni. A chhan chu engvah e a inkungkaihna chu hetiang hianin a rawn sawi a. Khatiang mi kha chuan a hmana zawng khan ama thawhrimna leh a thawh rah ho a khatianga in leh lo te ei leh bar te a lo zawn a, a lo thawhrimna avanga enge nun nuam taka a lo khawsak thinna kha ah khan Pathian kha a hre chang lo va. Ka thawh rah ania, ka theihna a ni a hei hi tiin sawi chhuak kher lo mahse ama rilru ah khan tawrh tumah khatiang khan sawi chhuak ngai chuang lo ta. Mahse mahni ah khanin kei intih vena leh ka thawh rah leh ka ka thawhrimna rah lampang vela kha Pathian lampang nena thlunzawm miah lova Pathian vang a ni tih kha i thlunzawm miah lova khatianga mi na a thaw a thawh rah leh khatiang reng mai ah kha a seng ang zawnga a inngaihna atang khan tawpah chuan tlak chhiat hun a rawn thlen tak ah chuan Erawh tlak chhiat hun a rawn thleng ve ta a, khawvel dan pangngai angin enge ka ei tak ang? Awmzia chu a hmana zawng khan ama thawhrah leh ilo lampang khan Pathian lampang ngaihtuah tel lo khanin a kut kawi leh a thawhrimna kha enge ama zarah liau liau leh ama theihna avang a intih thin avang khan a tawpah chuanin tiang khanin enge engtikah enge kar leh chuan ka ei ang a, erawh naktukah enge ka ei ang tihna rilru kha a rawn irh chhuak ta a ni. Khatiang em? Khatiang kha Engvang emaw, a mahna zawng khan Pathian zar a ni, Pathian heng heng vel heng heng zawng zawng hi ka thawh theihna te leh ka englo zawng zawng hi Pathian vang a ni, Pathian zar a ni, an inchakna leh hriselna te min pe ni lo se, thawh theihna te min pe lo ni se, eng ka ti anga titu rinna nei kha chuan naktuk ah enge ka ei ang a ti dawn reng reng lo a ni. Ru, ka leh engtin nge ni ang a ti dawn reng reng lo chuvang chuanin khatianga neitu leh hotu leh eng emaw enge Khatianga Pathian hriat san tawk lohna avang khan khatiang zawhna pawh kha a rawn piang chhuak thin a, rilru ah khan thlaphanna kha khatiang naktuk ah enge ka eng a, kar leh ah thla leh enge ka iang tih khatiang thlaphanna kha a rawn thleng a ni tiin i rawn sawi a ni leh a. A piah lampangah khanin kan en leh chuan i unau i lo rei thei a, chuti khati tawrh khatianga i lo chuanin i lo chelh tur a ni lo, i lo enge lo chhawm dawl tur a ni tih ang chi teng te pawh kha kan kan hmu a, kha lampangah khan han tuan phei leh ta ila. Awmzia chu Tzedakah lampang kha a rawn kawk ta tihna a nih chu midang te va tanpuina tawrh mi enge chhuan cham a an awm tak tak kha an lo tla chhia a, khatiang vel angah khanin Pathian ina thu min pekah chuanin tanpui rawh tih khan a tluk hma khan a lo tla chhia tih vel ang chauh khan a sawi der der tur tha maw tur a, engvang emaw kan tih chuan a tluk i nghah chuanin mihring reng reng tisa zawng tak pawn a tluk tak tak mah a awn rual ruai lai chuan chelh din a la awl ta tawrh va va tih din a la awl mahse a tluk beh tawh chuanin tunthawh har a harsa tawh a ni. Khat khatiang a nih miau avang khanin an tluk sawp hma khan enge lo chelh vat a lo buaipui tur khan min ti a, chu chu a hrat a simple a kan en kan hmuh dan a ni a. Tichuanin hetiang chhungril zawka kan en dawn chuanin enge tzedakah kan tih midangte tana ngil neihna tzedakah kan tih pawisa chauh pawh a ni lova tawrh ei tur i chaw no no ruk no sarih lo inpuk tir te pawh a ni anga tzedakah kan tih chuanin chhan chu kha kha ngil neihna lantirna kha a ni tawh ber a mi kan va tanpui te kha tih ang chi kha maw khang ho kha tzedakah kan tih chuanin a rawn huam thei a ti a ni a tichuanin engloah hianin tian pakhat hi a rawn lang a vawikhat chu Vaikra Raba maw? Vaikra Raba tih ang hianin enge thawnthu pakhat a rawn lang a ni. Vawikhat chu Rabbi Eli, Rabbi Eliezer te, Rabbi Joshua leh Rabbi Akiva te khaw pakhatah hian an kal a. Torah zirlai te leh Torah mithiam te ho zirlai te ho chhawmdawlna tur atan khan tzedakah an khawn thin a ni. Khaw hrang hrang an suar a tikhanin an kal kual thin a. Tichuanin khatiang khan tzedakah khawnin an kal kual a, khaw pakhat kha an an khawnna thin kha va kal thleng ta a. Lai khanin mipuite khan mipuite hnenah khan tzedakah kha an englo ta. Anmahni tan a ni lo nih chu heti lai tura zir khawsak harsa zawk te ho te tan khanin an intunnun Avrahim ho tawrh pawl Torah zir te khatiang chi ho khang ho kha khang ho tana an ei leh bar tura kha an khawnsak thin ta. Tichuanin an va kalna khuaah khanin I Antokhia tiin ka hre ti lai hianin a inziah dan en. Chumi khuaah chuanin an va kal ta. Chu chu khua ah chuanin Juda pakhat, Juda tam tak an awm a, Juda pakhat mi thil phal em em mai, i Tzedakah ngai pawimawh em em mai, Abayudan tih hming pu hi a awm a, Abayudan maw tih hming pu hi a awm a. Tichuan khang Tanaim ho khang Torah mithiam pathum an rawn thleng kha Torah mithiam te chu i sakhaw mi chuan kan ngaisang a, a hi pin erawh anmahni kut te fawh te khawih te kha kan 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 chak thin ta a. Tichuanin khang a kha kha mite khanin i an rawn khawn a, an rawn kal a ni tih an hriat khanin a lo hriat ve khanin a pawisa a la chhuak a. Tichuanin tam tham tawk mai kha helai mipui lo enge mipui ina an lo lo pe ve tu. Tlem te te pawisa lo lo pe khawm kual ve tu te ho thawh zawng zawng total aia tam mah kha kha pa khanin Abba Yudan an tih pa khanin a lo pe nih chu Rabbi Akiva te Rabbi Eliezer leh Rabbi Joshua te an pathum tura zirlai te tana Zedekah rawn thawn te kha mi te kha a lo pe a lo pe a tiang khan a ti thin a ni a rawn kal thin a a lo tiang khan a lo pe thin bawk ta a mipui zawng zawng te midang zawng zawng te thawh total let a tam kha a lo pe thin a. Tichuanin i tiang khan hlim deuh mai hianin a lo a lo pe thin a. Nimahsela khawvel kal dan pangngai angin harsat chang te, tlakchhiat chang te, han neih nun ve deuh chang te lo awm ve thin a. Khatiang khan a lo kal pel bik lo va, Abayudan an tih pa chu a khawsak a rawn tla chhe ve ta a. Tichuanin Chetaka han pek chhuah leh thahnem ngai taka khatia han tih tur kha a rawn nei lo ta a. E tum khat chu tiang khanin khatia lo a pek zo a, a kum leh ah khanin Rabbi Akiva te ho kha an thian pathum kha an thian thum khanin a rawn kal leh ta, an rawn khawn leh ta. Khami kha a rawn kal a ni tih thawm a hriat khanin tlangkam atanga Zedekah an rawn thawn leh a ni tih thawm a hriat khan hrehawm hi a ti lutuk a, engmah pek tur a neih tawh bawk si lo va. Tichuanin hrehawm a ti lutuk kha enge awm ngaihna a hre lo hial a. Tichuanin inah khanin a inkhung tawk mai a ni. Sukah pawh kal duh lo a, bazarah pawh kal duh lo va. Amah khanin amah khanin tikhanin a awm tawk mai a ni. Inchhungah khan a inkhung tawk mai a. A chhan chu engvai emaw kan tih chuan a chhuah vah chuanin kha Torah mithiam te ho, Tzedakah khawn te ho kha a tawk palh ang a, pek tur a nei si lo. Amah kha zak leh hreawm khan a awm dawn a ni tih kha tunah pawh khan a nei lo tih an rawn hmuh hma hauh pawh khan hrehawm a tih tawh miau vang khanin zah leh zuala kha hrehawm tih kha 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 a nasa dawn sia tiin hmuh anmahni enge tawk lo tur leh va hmu lo tur khanin chhuak duh lo tawp mai a ni amah kha inah khan a awm tawp mai ta a, ni hnih lai mai kha chhuak duh miah lo a, an nu Chadika lutuk fel lutuk mai khanin an pa khawsak dan kha an han ngaihtuah chiang a, enge awmzia chuti kha ti tiin an pa kha zawt a ni chuanin Engmah kan tla chhe teuh bawk si a, engmah pawisa pek tur pawh kan nei tawh bawk si lo va, Rabbi chadik deuh deuh te ho pathum kha an rawn kal leh a, a rawn kal thawm ka hria, anmahni kha ka hmu palang tih ka hlau a, ka chhuak duh lo a ni, pek tur pawh ka nei tawh bawk si lo a, ka zak em a ni, hreawm ka ti em a ni tiin i enge a sawi a, an nu chuan e idea ka nei alawm, hei lo kan nei a, kan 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 lo a hi kan kan lo hi a zat ve a zat ve hi hralh la, I enge a zat ve chu kan la intur nun ve ṭek ṭek na tur atan zuan a tiin i thurawn a bia i hralhna chu i pe mai dawn alawm a ti a. Tichuanin ani chuanin ni teh tak e tiin an nu thurawn kha a la a, kal chhuak a, a an an huan zat ve ti mai ang an lo zat ve kha a hralh ta a. Tichuanin chenga tangka tangka sekel nga kha khami man kha a ni a, a rawn a rawn hawn a pawisa chu. Tichuan hlim em em mai khan kha Torah mithiam te pawisa tzedakah rawn thawn te pathum kha zawng ta a nih chu. Chuan a va kal a, a vai khan chenga kha pe nghal tawp mai a ni, hlim em em mai khan. Tichuanin Nimahsela tiang hianin thu a rawn bel a. I tura mithiam, mi ropui tak tak teh u, khawngaihin ka tan i enge kan chhungkaw tan mi lo tawngtai sak mawlh teh u, kan khawsak a harsa tawh si a, tun chutiang chutiang chu tiin an tlak chhiat dan kha i a hrilh a ni. Tichuanin anni chuanin an lak sak a, tih anmahni Pathian hnenah an tawngtai sak a, engkim ti theia chuanin i tlak samna chu Enge rawn hlawh khat che rawh se, i tlak sang chu pe che rawh se tiin an tawngtai sak a, an zin kawng kha an chhunzawm leh a ni. Tichuanin khami hnuah khanin an lo zat ve la neih la cham bang an la hralh zawh lo kha, hralh zawh thiang ngawt a ni lo vawi leh khatah danah chuan chan chu I enge min a enge khawsak harsa khatiang a hralh ngai dinhmun a ding a ni pawn a la intunun ve tawk tawk na tur kha tawh elo emergency thil a mi tur kha a la zuah hram tur ni tlem chu ti ti a ni hrin ta. A zat ve lo mah khanin an nu in e thlai chi te pawh thlak leh chin ila ti leh chin ila tlem chu i kan thar leh thei mahna tiin an pa kha thu rawn a ve a ni chuanin tiin an bawng kha i a kai chhuak ta. Tichuanin lehkha an rit leh tan ta khatiang an rit a nen lo kha bawk kha khuarah khanin khuar a lo awm a, a rap sual ta tian a tla lut thla ta daih mai a ni. Chu pa chuanin a vai u dan an tih pa chuanin a bawng kha lak chhuah tumin a zuk chhuk ta. Chuan Pathian thil mak tih a rawn thleng a, a mit a rawn tih var sak a, tichuan lunghlu leh khatiang thil tle reuh ang chi man to lutuk tur kha a rawn kawh hmuh ta Pathian chuanin. Tichuanin a la a, a khatiang tangka lampang leh a hlutna zawng zawng hrethiam ang chi hnenah khanin kal phei pui ta. Hausa tawn tawk a rawn ni nghal mai ni chu rei lo ah khan. Tichuanin a hnuah chuanin i tiang khanin hausak tak hnu khanin a kum leh ah khanin kha mite bawk kha chutaka rawn thawn thin te khan rawn kal leh a. Khatia an rawn kal leh a rawn thawn leh khanin enge kha an lo tawngtai sak pa kha i enge tuna a dinhmun tih kha hre chakin an han zawt ta a khaw mi khaw chhung mi leh sa te kha e a hausa lutuk tawh chu mi pawh chu ti i tunge tih la e a vai u dana i enge chhawr te a ni tiin a mi rawih te tiin an sawi zel tawh lawm helai chuanin a ran pawh ni se ama ta enge camel ho pawh ni se ama ta ama ta deuh vek an mai a hausa lutuk tawh tiin an lo hrilh a ani chuanin ani chu mawle tiin a awmna lampang panin an kal a chupa chuan tlang kam atang engtin tin emaw tih engtin tin emaw an rawn kal a ni tih an rawn an khua kha an rawn thleng leh a ni tih a hriat khanin tlan chhuak nghal ta rang rangin tichuanin tangka Shekel tam fe mai sangkhat lai mai kha a pe a, hlim lutuk mai e, in tawngtaina khan rah chhuah tha a eng nge a rawn nei a, hei tunah chuanin Pathian zarah kha hausa tawh lutuk i eng nge ka lawm khawp maiin mi tawngtaina zarah khan tiin i lawmthu a hrilh a, tiang khanin an inpawh a, an tikhanin anmahni thawnthu kha a tawp zui ta a. Tichuanin khalai thawnthu khan eng nge mi rawn zirtir kan tih chuanin mihring hian kan sum leh pai leh kan thil neih ho hi Pathian ina midangte tana luan chhuahna tur atana min rawn a pipe ang deuh hian tawh pipe ang deuhin min rawn thawn thlak a ni a, midangte enge a hmangaih em em midang kan mihring puite khatiang ho te tana luan chhuahna tur tak malsawmna hi min rawn vu thin a. Kha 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 pa khan kha malsawmna Pathian malsawmna ina i midangte a pekna tur atana kha kha mihring te hi hman kan lo ni thin a ni tih kha a pipe mai heti pipe pawh tui luan nan hman chauh kha a ni ta tawh. Khatianga hman mai kha kan lo ni zawk nih zawk zia kha a chian em avang khan a sum leh pai kha ama inhai vur nan leh ama tan chauh a khatia vawn that ah khan nei lo va a pe chhuak thin a. A pek chhuahna pawh kha ho mai mai a pe chhuak lo ta. Tul ah mi chu a tih nan tura mithiam te leh enge khatiang Pathian thu nena inkungkaih khatiang lampang chhawmdawlna tur leh tanpuina tur tan khan a pe chhuak thin a, kha tak maia kha he thawnthu, khalai thawnthu khan in min rawn chirtir tum a chu kan ta a ni lo tia hi engmah kan ta a ni lo, Pathian ta mahni ah pawh Ram te pawn a sawi kha fate pawh hi Pathian tana Pathian ina kan rochan a ni, Pathian min pek a ni kan ti thin takna mahse a ni lo, min pek a ni lo a min kawl hawh tir a ni. Tih a kha maw? Kha thil kha thil khatiang deuh khan kan thil neih ho zawng zawng pawh Pathian nena min kawl haw tir a nia, midang te tana luan chhuahna tur atan min pek a nia, min ama tana a khawl tha a pui bet a, a pe chhuak lem lo va, tlem te te chauh a pe a, a pek theih tur ang a rilru a lang ang pawh a pe duh lo va, uikawmah a nei a khatiang nih chuanin pipe ping a ni mai. Awmzia chu Pathianin kha mi kha chu malsawmna midangte tana luan chhuahna tur atan ka vur kha awmzia nen a luang chhuak lo miau a, chuvang chuanin amah lampang malsawmna ka vurna hi chu suan ila mi chadik dang zawng leh ang. Chumi chuanin midangte tana a luan chhuah leh theihna tur atan tiin tiang khanin a ti a ti tawp sak ve thin a tih hianin i zirtirna i awm mai kan tura mithiam te chuan chuvang chuan khang a tir atang kan sawi phei tak zawng zawng atang khanin a tawp a thutlukna siam dawn ta ila chiang viau tho tawn a chungin Shmita kum kan neih te kan sawi ta tawh khatiang chi ho kha engmah kha a mai mai a ni lo Shmita kum khan enge mi rawn zirtir tum a nei Kan ta pakhat nuam lo chawl tur a ti chuan chawl tur a ni mai. Ka thaw rimna leh ka nei a nia, ram pawh ka nei a nia, a ni lo. Yovel kum a rawn thlen chuan a neitu hnenah pek leh tawp mai tur. Eng nge awmzia? Bala bike ka ni lo, bala bike pakhat chiah awm. Neitu, neitu pakhat chiah awm ka ta a ni lo. A neitu chu Pathian a ni. Chuvang chuan a duh, a neitu chuan a duh duh dahin a sik sawi thei tih kha mahni khanin engmah thuneihna kan lo nei ve lo zia te kan sawi a. Chuanin kan sawi fo thin, hemi perfect game khela hi erawh Lung chuan lung law law, vaw chuan vaw luh law tih a kha, kha kha zu dahna ah chuanin thil tih chi lo tawp a ni. Pakhat ka ti a, a vaia ka tih theih loh chuan ti lo law law mai ang tih ang chi, khati ang chi perfect game khel a kha i cher hara ina a rawn thlemna kawng ropui lutuk tak tluk awl si khatiang kha a ni thei a ni tih kha hriat tur a ni tih te kha kan sawi ta a. Rawh, ni khatah vawi thum tawngtai dawn nia, vawi khat ka miss dawn a ti lo law law mai ang. Khati ang chi perfect game khel kei chu ka tih ber chuan tha deuh tih ti lo chuan ti lo law law, khatiang chi kha a tha lo a ni tih kha Kan sawi tel bawk ta chuanin kan thil nei ang chi zawng zawng te hetiang ho zawng zawng hi a tul Pathian rawngbawlna tur tan hman tur a nia, mahni tana uia khatiang a tih kha a tha lo, kan ta ni lo, kan ta lo tawp kha kan lo kawl hawh mai chauh khang ho a kha enge pek chhuah leh tura kha kan pek chhuah si lo chuanin Pathian lam mal min sawm chhan a kha awmzia a nei chiah lo, an nih tur an ka hmang lo tihna a nia, khatiang chi te thei tawk ni se aw. Darava.